le ama sa in tuna kan ngai thlak tur thon thu hi ka channel ka siam tir tak meu ka da to engemaw awanga ka delete le tak kha ni a chu record halovin ngai in tun huna hian koron da le dona ka chiar dan thluk vela bo tun hnaya ka thon thu da ho nen chuan ain anglo na sadona in lo fethiam ram don nia ngai thlak nuam vek ule ka mangai LTN juice nula ziak tu Jason gangte high school kara tan tir hian tun thleng po a kala mangai em le ka thi nu thleng po a ka mangai reng tur Julia ti hi ka mu a aron lu tir phata tang khan kamit alangal hle mai sikul kalpo ama that che em kha ka kalma thei ta khop maya a chan chu in riat vek karing ami zia chu kadu zong takalo ni bok nen min hip tak zetani ni khat chu sikul aron tlaya kan zir tir tu chuan aron lut fel deuh chia tia chuan homework ti ti in azot ngala a bek chuan hai vela ma se a musilo ti chuan miss ne na chuan a homework chu ina a thei ngil thu a hrila nima sela kan miss chuan I thei ngil lo iti lo hrimani kha dot sei su ti in vin tak chuan a ko chuak ngala midang ho chu kan ngoi thup maya Julia ti zak lutuk chuan noilama en renga ka khongai em maya chuti lai tak chuan ka ding chuaka miss ke mani zana ka ho saka kalo pek thei ngil daya hei kala kola lom ti in ke ma ta chu ka va peta zaya Julia ti mit tui tling mel du tak chu ka va mu chuan ka khongai lutuk khan kwa chot mai kha ka du hialani ti chuan ke po chu miss chuan homework enton anga ka ta ka wang chuan min hremta a kha thil ka ti kha ka va in chhir lo tak em kalom hlia zo ka ni a chan chu khamini tang khan ama nen kan nun bul kan tran chho thei kha ni si a soi thui vak lo mayang hemi china hian kan in ton dan chu du tok photila class 12 thleng po chuan kan la in mangai zual zela atel lova hun man ka harsat ang bokin ani po min mulo chuan amuta tui thei big lo nima sela college kan kal alo ngai nu chuan kan lena tlang dan alo ngai ta apu te hi Israel an oma an ma ni ompui pa Israel rama college kal tur chuan achung te chuan an tita se ka ba han ti tak em ma se anu le pa ba ka apu te thu an hial hre sia ti chuan in ngai tak chung le rin zel tura in tiam chungin mitui nen kan in thla liam ta ani atel lova chu se ka ti in kalunga leng em maya ama a mihlim thei tak ni thin po kha tuna chuan kalet thok to ani cho atui lovin zan mut po har du ngei mai ka chung te ba ka thian te po chuan ka tor dan chu hria in min khongai ve hle thin du hun ala ain biak thei si lova ama in min ron call to pani lo chuan ka phone tlang tha thei ngai lovani ama ne na kan in biak chang hi chuan darkar khat po hi minute khat vel lek ni in ka re thin hun akal zela ama ngai na ero aladang lam theilo azual zel zokani kum top aron thlenga Christmas aron hnaya aron ho hun nga kani ka chiar liam mek lai chuan azir na laklo wanga Christmas aron ho theilo tur thu aron soi kawan ke chechiang te kher em kumbula tanga kalo thlir le kamit thla he hun lutak po suang to na mai achang don ta chunia rin harsa kati in engtin nge atel lovin Christmas ka man theng le na kati in kangai tak zeta ron ho atum lo wang chuan tle min ka hau de nge nima sela anua ka in thiam le lova ngai dam te chu ka dil le ang lopa eng po thleng don se ama chan ai chuan kanun hial po hi ka phalasin nima sela akal tira tanga ka mitla a lo hole hun tur he kum to phi se tak le na tak chungin ka ngak thlengani ti hria se chuan hetiang hian alo holo ngam lo to pang mole ti te in ka ngai tu a achang chuan atan hian ka hluve lovin min ngai tak lo ni te hian ka hriat pha hial thinani ti chuan December ni sompariat aron thlenga phone aron ri a ka mangai Julia ti phone call nge mai chu
phur chung le hre tak chung si chuan kalo la a airport a min lo muak ang che ti in ron soi tamai mak ka tilu tuk le lom lu tuk chu ka phone chu ka chuk mol maya khaminia ka hlim dan em kha chu tun thleng hian ka mi thla ala cham rengani ti chuan chote ka e sok soka ka mangai ber tok tur chuan phur tak chungin Imphal airport lama chuan ka kalta a thona kong khar chu mit khap lek lo chuan kalo en ngara atopa chuan katana khovela pangpar moi ber mai le chuai theilo tur chu ka hmule ta ka hlim na le lom na kha chiar theini se chu khovela mi zong po hian an chiar sengin karing lovani zapo don zo lo chuan ka vaku angal chota ka mu khat wange ni ama ai khana mel tha a ama ai khana nui moya ama ai khana du omba ka ama ai khan ka ngai le zual zok ni berin ka ria min thron thu da du awangin alo holo tur thu kha dotin min lo hrin lo ni kha dot re lo te po kha katan chuan tura changman lek chuan si ti chuan hlim tak le phur tak chung chuan kalo hu phur man em Christmas hun le kum thar chu ka mang liam ve theita ani nima sela kha Christmas kha kan pahnia kan man dun nung ber turani ang ti ka ngai to phangai lo shima chu tiang thil chu thleng tur pon ka du hek lo tun thleng hian kala re thin kha kum hlui thla zana kadara lunghata kan du thu sam te kan suang tu adun lai te kha thiang hlim taka ko randan khat na nge ya in nei tur te in kan in tiama tin kan in nei hun tur te kan fa tur te le kan om dan tur vel sang sei du na hlim taka kan nui dun lai te kha ke chuna kal le tur po hi ka phal vak lo hiala a chan chu tel lo chuan bur thethin rik ang mai hian kanun hi ama ngain lung leng in room le don si nima sela zirna alak lo ba ka apu te om pui lo ngai bok nen handan lui em chu ka du si lova ma se akal hun tur chu ka hu phur lok hle ani khovela kan om miawa hlimnia om chuan lungai ni oma nui huna om chuan tra hun po om thin chutiang angzel chuan in ton huna oma in then hun po om si chumi hun chu kan thleng le ta nima sela ti hian ka in nem ve thina mi te chu anin tonga kumkhua a in mu to lo turin in then hun an tong folom le kero chutiang ni lovin tuna kan in then na hi nakin huna kan in ton na turalom kalawan nei ngot zo kalom le ti te in kain nem ve thin kum alo tharta ka chuan akal alo hun le ta a in thlahle le in ngai tak chung chuan kan in thla liam le ta ani ke po chuan thatak chuan ka zina chu ka chun chom chove zela anena ka thutiam te ti hlotling ngei turin tranlak ngai miau si a tin ama kum ai chuan tordan po ka thiam ve ta deuh ni inalang zanlaya hian kan in bedeuh tlang pui thina chumi hun thlir chung le ngak hlel tak chung chuan ka hun le ni te chu ka mang liam thin ani ti chuan kum to po kan lo hnai ve le ta viau mai zan khat chu ka piana hnulama ka benga ka hriat ngai lo hei hi ka hreta kole sa chol san thu chu mak ka ti hle a chan ka zola chuan chhana dangin trap oti hriat tak hian min chang daya duat nang nen hian in kop reng thei kan ni to lo kata na rem to lo wani min kalsan ro khongain min kalsan lawani point ke chuan ka kalsan ang che ti in mak ka ti in kameng phok hle maya min fiam le ani ka ringa nima sela phone chu off tamak mai si ka hril hai nge mai karil ruwa zona tam taka oma nima sela chana pe thei tu ero chu ka be thei si lo chumini tang chuan voi khat ma min ron phone talova ke suilong moltan omdan thiam awan har sa te reng em nikhat chu ka college bang hopa chuan anu chu chanzo turin an in lama chuan ka peng ta a anu chuan erong lo bol me ka zapo don lovin kan omdan vel chu ka hril ta a tin min biak du lo na chan te chu a hriat ringin ka zot top maya ani chuan ni e boya ke point hril che ka tum dai to a mami khan a hril hre che a lo hril tur che in min ti a ma se harsa ka ti e mawangin tun thleng hian hrin lo che in ka omta ani ni e mami hian lo phone che in ka ring to lo a chan chu mangai dang anei to ani
ti in min chang ta dot mai kha chan na kha khovela silai ka na ber ai po in katan chuan anazo kani mak ka ti in ka thil hai nge mai soitur po ka hrelo an thu thlenga chuan ka thun no ka kamit tuitling chuan ka khomu chu aron ti fia lo tiala ti chuan engma soilova ka thut fe nu chuan ngoi ringin ka chuak ta ani kanun ake cheveka tuam dam na turla he khovela hinama chawlo kha chu tu ma an om si lo ka thil ton chu ka ring theilo ma serin angai miau si enge ka ti sualta ka eng hian nge alung ka ti oilo ama tang to khan min kalsan hi lo tum lok re ngem ni kan thu tiam te eng tin nge bo chiat theizok ka mangai na kha ata na tling tok lewem ni zona thil hai thlak tam taka pianga ma se min chan sak thei tu re ngan omlo kan du thu sam thin kha atak ram an chang thei don ta si lo mo taksa dam reng chung hian min thatani he aya thi na rap thlak hi om thei don em ni le engdang ma ka ngai tu thei lo mi te chuan mangai na hi mal som na an chan tir thina kanin mangai na ve thung chu an chi a chan tir ta jok si ti chuan kum top alo thlenga anu chuan alo ho hun tur chu phone in min ron thrila nima sela kum masalam nen kha chuan a in thlau ta hle mai a mel mu chu katan na ti zual tu mai ni dona wangin muak tur po chuan kalkatum vak lova nima sela ka chungrila zo na tam tak chana ka du awang chuan re tak chung chuan ka phei ve le ta a karin lo tak main a mangai thar anu in min mu pa nge mai nen chuan an lo chuak dun ka muta chuta zet chuan ring lo thei kani talo o angel nun rong engwangin nge katana damdoi thatak ni thin kha tu ra i chan tak mai le ka thin lung chu chemte a wi ang mai hian ana ni ti chuan aral khata tang chun ka lo thlir taringot maya eng ma ti thei kani silo he ni ang hi he khovela tu ma hian tong lo se ka du ani minron muchia ti chuan le lam ka hoi ngala in lama chuan nana ti dam thei lo pai chung chuan ka hole ta ani chokonga no tu om ang mai hian thillem harsa a tuitak ngial po hi katan chuan sak em si zan mun la in mitha chama ka ngai tuana ala kiang thei si lo ani tel hian ka taksa a chetel tela ka chung te po chuan ka thil tona wang chuan min khongai ema nima sela min hnem thei chuang si lo min hnem thei tu om chun la chuan engtika ma min hnem om si lova kanu chuan boya i mangai em ti ka ria chu wangin i mangai tak ani chuan a hlimna tur chu i du ber don lovem ni hei tuna a hlimna turin mangai dang ani ta a i mangai tak ani chuan a hlimna chu i lompui tur zok ani don lom ni ti in min hnema adik khop mai nima sila chumi tur chuan changna po ka nei to lovani kanu ka engkim hi atan ka pevek sia kanun hi atop to ni kanu atel lo chuan he khovela hian kadam thei donem ni anatak zetasin engtin nge hetiang thil hi ati thei jok le hetiang le tur si hian engwangin nge i mangai na min hlan ka mangai na che hi he ka thinung tang hian ila rang thei donem ni ka mangai na zong le kanun thlengin itan ka hlana hei hi min thungrul na ani si chuan rem mun nen adang don chuangem ni itan hian ka tingzo thlot si lawamo ka mangai na hi itan ni zat thlak le infiam na ang le ka ilo ngai em ni don le ka mangai le kanula kanu anga ka thamon pui iniasin kanin mangai na chu juice nula ni na nen i thleng ta siamo riat thiam awan harte lul em ti chuan Christmas le kum thar po chu hre changlo khopin mitui nen kalo mang liama mi in satui tak nena ruai an the lain ke chuan ka mitui chu chowa kalo ring thungani hunakal zela an kal le hun po alo thleng don ta keima chuan thengil du eng ang maila ka thinlung ero chuna phal silo nikhat chu ruma kanaw nen kan om lain ka phone ron ria kahan en chuan mumang lamte po a ang lek zo ka angel nun rongi nge mai chu lo ni a makti tak chung chuan ka bia in mu adu thu le soidu anei thu ba ka
in hmuhna tur nen lam chuan min ron hrila a soi zo chia chu engmah pawh ka sei ve hma in phone chu a dah leh maya ke chuan kal ka duh lem lova nima sela ka nawin thuko chang hriat nan hrim hrima kal turin min nor lui tlat si a ke point zo na ka zo du a om nual boka wangin ka va phei ve ta a anen ka va thleng chu soima sakber tur pawh ka hrilo ani chuan hnuai lampang en chung chuan naktuk hian ka kal le to dona chu wangin ka kalma in nangma thla fel tur che in ka lo kalini khongai takin min pom sak don nia tin kan in hmu top na tur pawh ni to ang naktuka hian kan kal le to dona chu wangin he puan hi hlan che ka du ani ti pa chuan nam puan chu aron phora ke pawh chu mit tuitling chungin ka ngoi renga soiber tur pawh ka hrelo kalak du mai lo wang chuan ka ngonga min ron ba tira azo nu chuan he in thla na hi ka siam du na chan chu tun thla hian pasal ka nei to don ani an ti chia mai chu ka van phu chiang te kher em kamit tui chu dan sen ruan lovina luang thla zoi maya ani pawh chu ka ena amit tui alo thruve mal boka tuna ka topna te hi tok itilovem ni engwangin nge kana ti zual to tan min ko ti in ka zota ani ro chuan ka zo na chang lem lo chuan lo in en kol thar o ti pa chuan min kal san ta a mi te chu dam thlel viau chungin an thi thrina ke ro chu thi thlel tak chung si in kaladam ani si nima sela avoi ni nan dam reng chungin min than le ta chu ani si a tuna chuan anawin a u chanchina soidan lo chhun zom vele to thungila khamini a ka u te pahni in hmu chu aron ho har hle maya tunlaya om dan vel nen chuan ka ngai a thalo dewa ti chuan zong tur chuan ka chuaka anin hmu na hmun tur ka va thlen chuan ka hmu si lova Juliet inu chu ka phone a alo kal lo thu ba ka afanu po ina om to thu min ron hrila ka zon kwal vak nuwa po ka hmu lo ti chuan in lama ngai ven le ka tum lai mek chuan kong sira ka u lo thu chu ka hmu a puan alo bat boka abul ka va thlen chuan en ngai hi lo en renga ka vakal naya kan khoi chuan a phuna sa hle maya a mel om dan chu thu thin thong taka tong ani ti ka hrengal mai ka zo ngial po chuan eng ma in min chang lo a en ngai hli ra en renga a nam puan ba chu Juliatin in thla nana a pe ka ni ang ti chu karin thiam ngal maya ka u chuan eng ma min chan tak si lawa chuan thu hriat chian tum chuan Juliet chu ka vazota ke point pasal ani tur thu te kan hriat chuan makati in min thong hle mai chu thu nge mai chu ka u na na ti zual tu chu ani ti ka hreta a ti chuan eng ma sei chhun zom talo chuan ka chhuwa san ta ngalani khamini tangkhan tun thleng hian ka u chu biak tong thei ani talova doctor sang ba ka rilulam doctor hnena po kan hruaina sa a nima sela omzia ani chuang lovani ka u ram tuile lova chantir tu Juliet chu ka hongoi ngoi ka u nen kum engemaw zat anin ngai zonga ma se anin nei lova tuna kum khat em po alatling lova pakhata ngai zon chu pasala nei atum le ngal mai chu nia thilmak deuh pakhat chu ka u chuan Juliatina pek nampuan chu abat areng thina suk saktuma lak thlak po hi phal ngai lovani chote po kan bar lo chuan eina chang a hreto lova engma atong chu ngai lo wangin amamo thilte chu in beng war chop veka ngai mi ten home vela emo da mai turin min ron ve fo thina ma se heti hian ka chang thin ka u hi kan ta na hlu ema angai to na film lo ma se ka u ni na bo chuang lo kan mangaya kan kalsan ngai lowang u naw chu anin puiton thina ni ngai tun hi tanpui ngai lai berle u naw dik tak lan chuan hun ani jok lovem ni amangai berina kalsan wanga hetianga om ani a keini le zelin kan kalsan chuan anung zodonem ni ti in kan chang thina ni hun le ni ten liam zela ka u hetianga awma tanga kumni lai alo ni veta nima sela ka u din munero chu la pa ngai renga tlai khat chu ka u chu ruma cho ka bara ka u chu na puan ba hnuaya diary book pakhata ken chu ka hmu a makkati angreng viau mai achan chu kumni aliam to a
kami hun chung khan Juliet puan pek ti lo chu thil dang a ken ngai lo wangani cho ka pek zo chuan dairy chu lak katuma ma serin lo tak main min peve mai boka ti chuan ka en sakta a akoma chuan ka hmangai LTN ti alo inziaka hei hi abial nu ming tak lam toy ani ka u dairy ani ti chu ka hrengal an chanchin le an omdan an thil ti te chu alo ziak vek maya chung zinga ka thinlung khoi tu berle min vel tu ale khazia nun ber ni bok kumni malama azia chu ka chiar lai po chuan ka mit tui ka dang zo thlot lovani chu le ka thon lung chiat thak tak ka u in hetianga om ma a azia nun ber chu hei hiani ka hmangai LTN juice nula kanuang hiala kalau thamuan puile ka hmangai hetiang khopa hmangai nana sa le thuk hi ngai to chiang mi lovin sabathang ok ang main min thlau thlale mai siamo thlafam diarial min chansan wanga na tuar po ni silo hian hetiang khopa natna na sa hi min pek theizok le engtin nge dam rengchung hian kanun na hi min lak sak theizok I hmangai na thinlung chung ril ber khazote lung oi takina pom mai theidon bi kem ni I ang chunga lung muang takle ngai ngam takin ka omdo ne mokati lain tuna nang chuan nu le pa din mun min chansan le ta si ka hmangai LTN juice nula kan in hmangai na kanun hluite hrilo le theingil ta ang maya trang dang bela min kalsan tak sia chuan lim takle lung muang takin I hmangai chu va bela idu dan ang tak chuan isung nun chu va chiar ta la kero voina tang hian nangaya lunglen hiral angin kalodo mai zok tange hunle kumte anral zelanga kan thenrual lungdu te nun dan po alo danglam to nge yang nangpo irilara fanau du takte nein anu anti to chenga chumi huna chuan engtin nge ka omve ta kang ti suang tu chungin kan in ton le hun tur chu kalo ngak mayange ti chu alo inziaka chumi dairy ka chiar zo nu phei chuan ka u chu ka khongai zual ema karil ruwa chuan Juliet hian ka u om dan le a chanchin vel hi a hriat ve rim tulin ka hreta a chu ba ka a dairy chu chiar ve ngei se ka du bokani ka u po chuan Juliet chu mu se engtine motala ma ason deuh chu ka ring bok ti chuan anu bula chuan a phone number chu ka vadil tangala ma se call tlang har khop mai ka theitak lawa chuan an pa number chu ka vadil le ta a ka bai theita lo maya ma se na thoka akal lai ni wangin annu chu abula om lova ka number chu pe in nakina min lo phone ngei turin ka ti ta a ti chuan zana chuan min ron phone tange ya ke chuan ka u chanchin vele thil thleng te chu ka hrila voi khatal ka u chu ron mutura ka du thu ka hril ba ka dairy chu lo chiar ve se ka ti boka ani chuan oi lo wange alo hmangai ngai lo hrim wang jok po ka hrelo a thei lo tur thu in min changa chuta ka thin chu a khei tawat mai nangma awanga ka u om dan hi hria em thina ai poa rap thlakin ka u hi siamani mithi te chuan he khovel hriom hi an chua san ngal mai thina ka u thi dan ve ro hi chu he khovel hriom na zong tuar tur tho si in nang hian dam rengchung si ni thatasin tual thatui ni hi ma se hei chau hi ka dilang che khami hun chung khan ka u hi chete tala ilo hmangai ve ni ngai chuan voi khatal minute khat lekpo lo mula ka du ani ti in ka soya ma se phone chu da ngal daya chumi jana tang phei chuan Juliet chu a huat hian ka hojui hlua tamai ni le tharal zela kum to po anai le taviau mai October tha ania zan ka chu TV ka in lai mek chuan ka phone alo ria ka han en chuan Juliet lo ni som panga hian kan lo kalang hi u muturin kanu tenen min lo muak don nia ma se ka local ma in ka chanchin hi rephot la ka du ani dik tak chuan mo I u hi he khovela ka hmangai berle khovel lo om le zel tur poa ka hmangai reng turani sin atia ke chuan vin deuh hlar hian ani chuan tingei kalsan si engang hmangai na nge ni ngai katia kan hmangai ber te kan nei lo wang hian kan hmangai lo ti na ni chuang lowasin
mangai na wangin kan in nei thinang hian mangai na tel lovin kan in nei thin bok mangai wangin kan in tong thinang hian mangai wang vek po in kan in then atul chang om thin mangai wangin mangai na thu kan in hlan thina mangai wangin thudik thup chang om bok thin i u hi ka mangain ka za em asin pasara nei ngei po ka du ani ma se ti in su thlep pa chuan a soya ke chuan enge ma se ikal san chan chu enge ti in ka zot let ngala Julia ti chuan ti hian min chang ta a tuna ka din mun hi lo theilo wanga ti kania sin kapu te bula ka omtir khan tuna ka pasal al saba hian min du ema kapu thian pa fa pa alo ni bok nen kapi le pu te tan hian a felin tan pui an ngai na pianga pui thin tu ani boka kapi le kapu te hian an ngai na em ani ti chuan tlai khat chu kan ina lo lenga min mangai thu chu min thrilta a nima sela ke chuan mangai dang kan ei to thu le atana ka rem to lo thu ka lo sila ti chuan ril runa tak chung chuan a hole tamaya zan alo thlenga kapi le pu te chu kalna tur poimo an nei wangin an chuaka kema chawin ka oma ka project vel alo boi pui lai mek chuan al saba chu lo lenga aron thu chi ti chu zurim ka kheta a al saba hi rui theithil eng ma tingai lovani a ain na chan chu aril runat wang ani ti ka hrengal mai ma se rui che ro chuan ni lo thatak chuan kan in koma min du thu le i u hi then mai tur te in min ti a ma se ke chuan ka theilo tur thu in ka chang ta zela anu dewa chuan kan rin lo lai tak chuan minon pom beta a ani la lian in chak ro puisi kaka a hup beta katal chuak zo silo ti chuan min pong sualta ni min chua san nu dewa chuan kapi le pu te chuan lo ho a thil om dan ka hrilta a an thinarim ve hle maya police ne na FIR thelu chukan tuma ma se zan rei to lam ani to bok nen atuk zinga thelu tur chuan kan ti ta a khamizan ang ema karil runat le hre om zia kha ka soi thiam lo zo kani kami thla a I u ka mungala thiang lim taka in nei tura kan in thiam na te chu ka bo cheta box si ti in ma ni in thiam lo na hli rin ka khata chumi zan chuan ka tap tlaiwar thakasin zingkara chuan al sabanu le pa an lo kala bokhupa chibai min buk mewin ngai dam an ron dila kapu po chu a thinrim awang chuan a thian pa mani se a han an khum deuh lak nge ani chuan FIR chu thelu lo ram tu le sum choi ngai po in choi mai an in huam thu te an soya kan fapa in ni zan lama azu in thu le a chen dan te chu zingkara khuma min lo hrila kini point kan hau hrepa a in chhir thu le hreomati awangin ngai dam dil sak turin minon tirani hi ama local ngam silova ti in apa chuan a soya kaputan po chuan a hreom hle ang ti ka thria a chan chu helai hmuna an chung te anga an nei ve beran lo ni a tin an rong bol pui alo ni bok nen nima sela na min ti pui ve bok si kanun zong ti chevek tu chu ti maya sezol chua top mai chu harsa an ti ve hle bokani ti chu kapu mela tang chuan ka hre the ni kapu chuan hei kan fanu thu hi ni atia ke chuan kapu nangma nin thutluk na chu min siam sakro helai hmuna kapu le kapi ba ka kanu le pa in ni lom in thutluk na ang chu lom takin kapomange katia chumi nu chuan kapi chuan chutiang ani chuan in fapa al saba nge chu lo hruain ama nge chuan ngai dam te ron dil phot sela atia chuna chuan an fapa hruai chuan an lo kala ain chir thu le hreom ati thu te soiba ka azuri iwanga ti ani thu te chu soin bokhup mewin ngai dam min dila atura ni chuan nupuya min nei po anial lo thu a soitel boka ka thinrim awang chuan ke po chuan ka hau hrep nge ni ti chuan re tak kanin kom nu chuan FIR thelo chu kan thulta a tin kanu le pa hrin lo turin kapu te chu ka hrila a chan chu ril nun taka an om ka du lovani tin kapu le kapi te ngei po an dem ngei don sia chu aya ka hlau ber chu I u chan khani asin nima sela ka van do ne chu kal tluang hle mai fa ka pai ti ka kheta chuta che chuan lo theilowa I u ka kalsana ngai ta ani ka mangai awangin
heti chung hian I u mel ka mungam to don silo kanau te pa chu kanei nge toolbox si a chu wangin hetiang din hmuna hian hreom takin kanun chu du thlang thei tur din hmuna po ding lovin ka man ngai ta ni ti in trap zoi zai chung chuan a soi ta a mak ka ti in Julia ti ka huat na po chu ka pai borang kher mai khatiang khopa in mangai thin kha voile khata a in thlak thut kha ke point mak ka ti re ngani a chan thatto ka om ka ring deuh hrim hrima chu chu tu na nem nge na om ta chi ani hi ke chuan ani mo apoi hle mai chung thelte chu thlengma se I du wanga thlengani lova ka u chu thatakin thrilla a the thiamin ngai dam em ang che tin ifa po pom thei em ang ti ka hria chu ba ka chu tiang khopa thil thleng om te chu mangai te bul an thu ngai lovasin tinge hril mai lo ti in ka zot le a ani chuan in sut fe chung chuan zaom na tel lo mangai na chu mangai na dik ani thei don em ni mangai na thu tiam po ngai poimo lo mangai na chu mangai na dik ani reng em ni e chu tiang chuan thrilila chuan min pom nge yang ma se I u ka mangai awang le ama ka za awang chuan thril ngam turin chakna ka nei lovani ke chu mei chebol hlo ka ni a ka phulo ani mangai lo le za lo tak ni la chuan ka thril ngam nge yang mangai na wangin kan in tonga tuna mangai na wang ve kin ka kalsana tul le si ani hi nima sela ka kalsan ta ka wangin I u ka mangai na hi bo ti na ni lovasin ka mangai kum khwa reng to ang ti na trap homa ka khongai hle mai eng ma soizom thei ta lo chuan a phone chu ada ta a October ni som panga alo thlenga Juliet local hun turani awang chuan ka phur ang reng viau mai ka u chu thei ang tokin anal thei ang ber tur chuan ka chei lewa apuan du tak po chu nal tak chuan ka ba tira betong theilo maila achung ril tak chu hlim ve nge in ka ring chuti lai chuan Juliet nu chuan phone a anin pe to thu aron soya ti chuan chote kan ei zong nu chuan Juliet nu te in lampan chuan kan tlan phei ta ngala ka utana juice nula a mangai ber muak tur chuan Imphal airport lama chuan kan in khal phei ta a thlona alo thlen nu chuan Juliet chu afapa pom chung chuan alo chuaka afapa po chu rin ai na lo lian ve to hle ma se lo tel ve lo tura ka ngai apasal al saba chu aron lang ve tatlat ka phuchiang nge mai ti chuan ka u chu min mu ma a hopui ka tum ta a ma se Juliet nu chuan min lo man dinga boya ho ngai lovang inon kalta sa a eng po thleng mai ro se ti in ho chu phal talova karil ru tak chuan kalom viau mai Juliet chuan apuan pe kenga chechang me lova amel ngai mel reng ka u chu aron muta Juliet chuan makati mel le a afapa apom lai chu min pe in apasal ompo za zo lo chuan ka u chu aron kwa ta chot maya atrap hom boka a hril hai thlak nge mai Juliet chuan trap chunga ko in inaw thu sei kha alo dikani mo ma se tiang em hene lo tuarang ti ka lo ring phalawasin min ngai dam ro keima wang vegani hetiang khop hian min lo mangai ni mo keima awangin hun kha le chen ilo mang chuani si kawahan leina tak che em tual thatunun rong dik tak chu kalo ni hi ma se kala mangai reng che sin hetiang khop hian ilo tuarang ti hriela chuan ka kalsan lo tur che kalto lo tura min ti lai khan I thu khalo oi tur kania sin min ngai dam ro ti ina trap homa kanbul naya omte chuan nuizat lam ain mitui nen min enzo kani anu phei chu atrap chuak hiala ma se chu ai zonga en nuam lo kati chu apasal al saba chuani le lam zong tak chuan in tharun om viau mai ti chuan eng tin emo kan in thlem nu chuan kan hol phei ta a ka motora chuan Juliet chuan ka u chu anu nen an thut puya ama chuan apasal al saba le afapa nen chuan kan chuanga kalkonga chuan apasal chu thil om dan vel chu ka hrila ani po chuan ka u chu akhonga in athil ti suala ngai dam mindil ve ngala ain thiam lo hle ani ti chuan ke po chuan helai hmuna ka u ta na Juliet hi ko kani thule
tlem tala ma ason thei karin wanga ko kani thu te chu thupa choi pa chuan ka hril ve boka Julia te po chuan ka soidan ang ma ka u hi a alorin lo thu le po ni se hetiang hina arin lo thu min thrin boka ke po chuan a tong to lo na hi kum thum ani to thu te choi tir ngai ni thu te dairy chungchang ba ka apuan pek po lak sak thei ani lo thu te chu ka hril boka chutia ka soilai me te chuan Julia te chu atrap le thin ain thiam thei mol lovani in kan thlenga reife kan ho nu chuan kan in lama ho kan tum chu Julia te chuan ka u chu ronjui ve zel atum ta a ma se ke ma chuan apasal ka mai za wang chuan ka danga zan lama local jok turin ka hril ta zoka thilmak deuh mai chu chutia ho kan tum kan chua don vela chuan ka u chu mi tui lo luang chuang ngiai maya mak ka ti hle mai akal san tur chu angai ngam lo ni nge yang le ka u hetianga omatang khan tun hi ami tui tlak voi khatna ni katia Julia ti chu local ngalin ka u mi tui chu ruk sak pa ina ko a mi tui tla chung chuan min la hria ti ro min ngai dam ro voi khat ma akal san to lawang che kema wanga itor na hi atok to lutuke min ngai dam ang ti ro ti in ka u chu trap chung na bemol mola chutiang thilte ani ta ka wang chuan Julia ti le anau te chu kan in lama chuan ka ruai ta a ti chuan ka u chu cho te pe ina bula chuan renga kanu le pa chuan nau te chu an lo boka ti chuan zana chuan ka u dairy chu Julia ti chu ka chiar tir ta a chiar pa chuan a trap zoya nuam ka ti lo wangin ruma tang chuan ka chua sana ti chuan zana chuan al saba le anu po chu an lo lenga kanin kom ho nu chuan hon an tum ta a nima sela Julia ti chuan helai hi ka in ani to ang khonga in min kalsan mai ro ator le hi ka du to lo aron ti chuak phong maya ke chuan ma se Julia tia ka soilai tak chuan al saba chuan ni ke ma wang vekani Juliet min ngai dam don nia hetiang khop hian in lo in mangayang ti kalo ring phalovani kati lo top tur kalo ti ani Juliet ti le nau te chu he ina hian an to don nia ki chu naktuk lama ko hole to zo kange aron ti mai chu kameng phokin makkati a kalom lutuk chu al saba chu wachuk mai kadu hial ma se kain sum shama loma wang chuan kamit tuitling hiala thian pa kavalom ti pa chuan kavakua ti chuan khamini tang khan ka u le amangai LTN juice nula baka fanau dom tak pakhat nen chuan tun thleng hian kan ho ta ani ka u chu tun thleng hian ladam chu lo ma se achung ri la hlim ti ka hreta wangin kalimin kalom ani Julia ti thusoi zinga diklo pakhat chu mai na wangin kanin tonga mai na wang ve kin kan in then le thin tia soi hiani he ero hi chu dik mai na wangin kanin tonga mangai na chuan mi a in then tir ngai lova in then to te po aphuar khom jok thinani ti chu atakin kamuta ani